Krista dinchanna, October, ni riat, Pathian chung nunna chinfel a ni. Aw kulh kawngka te u, in lu chung te kha chawi sang ula, nangni kawngkhar hlun te u, in khai sang rawh u. Tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia, Psalm number 24, chang sarih. Van pumpuiin inhnialna kalpui a nih zel dan chu an thlir zui zel a, senso hau tak zet nena lo awm ta chhandamna chu mihringte thinlunga huatna a awm zel theih nan Setanan an rilru a chawh thawh sak a, Krista chu khawvel eng a ni chungin khawvel chuan amah an hre bawk si lo. Ani chuan khawvel a siam a, mahse khawvelin amah an pawm si lo. Tihhlum tuma an veh reng laiin van milian chu hmun dang dangah a insaseng kual a, chu chu vanin a chhinchhiah vek a ni. Ani chu hnar leh duh loh a ni a, nuihsan leh hmuhsit a ni a, sawisel leh hek a ni pawhin chutiangin a ti let ve ngai lo. Mahse, Setana chuan a tih duh dahna chu a bansan mai chuang lo va, Kalvari Kraws thlengin a kalpui zel zawk a. Van pumpui Pathian siam khawvel te chuan inhnialna kalpui a nih dan chu an thlir reng a. Sualna khur thuk thim atanga mibote chhanchhuah hna chu engtin nge Kristan a hlen tih hriat an chak a ni. Krista thawhlehna an hmuhin mitin ngaihtuahna atangin hel chim awma chu hnawl a ni a, Pathian dan chu tih danglam theih rual loh a nih bakah lei leh van pumpui leh van angelte pawh huap a nih zia tih chian a ni ta. Kristan a zirtirte chu ni 40 leh zan 40 a awmpui a, chutah a hnen ata vana hruai a ni ta a, saltang tam takte pawh a hruai a, van mipuite chu a velah an awm a, Pathian khawpui an hnaih takah chuan amah hruaitu angil chuan, Nangni kulh kawngka te u, in lu chung te kha chawi sang rawh u. A ni, nangni kawngkhar hlun te u, in khai sang rawh u. Tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia, tiin a au va. Tunah chuan he chhandamtu hi min dilsaktu a ni a, Pa hmaa tlanna min siamsaktu a ni. Chu chhandamtu hlu chu a lo kal leh dawn. A vawi hnihnaah a lo kal leh hunah chuan hling a khum tawh dawn lo va, puan dum pawl hlui pawh a sin tawh hek lo vang. Kheng bet rawh, kheng bet rawh tih au thawm pawh a awm tawh lo vang a, van a ngel rual te leh amah lo nghaktu te atang chuan au thawm ropui tak a lo chhuak zawk ang. Chawimawi tlak beram no chu talh tawh chu tiin. Hnehtu van mi ropui chuan hling lukhum aiah ropuina lal lukhum a khum tawh zawk ang a, nuihza siam nana lal kawr hlui tak an hak tir aiah thil var ber aia var thianghlim zawk lal kawr a ha tawh bawk ang. Thir kilhna hmanga a kut an khen pawh te chu rangkachak angin a tle var tawh ang. Mi fel thi ta te chu an thlan atanga lo chhuakin La nung dap te pawh anmahni rualin Lalpa tawk turin van chhum zingah lak chhoh an ni ang a, chatuanin Lalpa hnenah an awm tawh ang. Thi thei mihring bengin a hriat tawh rimawi zawng zawng aia ngaihnawm zawkin Isua'n, Ka pa voh bik te u lo kal ula, khawvel siam tirh atanga in tana ram buatsaih chu chang rawh u, a tih aw chu an ngaithla tlang theuh dawn a ni.